Vawiin hi February ni 18, 2026 ni lai ni a ni a, Pu Lianhmingthanga ZK Biker chuan CM Pu Dua a rawn chhanna tak tak hle mai. Mi tam takin ZK Biker hian CM Pu Duhawma hi a haw hrim hrim a, a um zui char char an ti thin a. Mahse ZK Biker hian CM Pu Dua hi a huat loh thu leh fak a phu chuan a fak mai a, sel a tul chuan huaisen takin a sel mai thin zawk a ni. Tun tumah pawh hian social media a nasa taka dawt a an puhna chu huaisen takin Pu Duhan dawt a sawi loh zia a rawn puang chhuak leh ta hmiah hmiah mai le. Party ruih chilhna tel lovin a tawp thleng lo ngaithla ve teh le. February ni 16 2026 ah Zonet ah Pu Duhan interview a rawn nei ta mai kha a lawmawm tak zet a, Zoram mipuite pawhin kan en nasa khawp mai a. He issue hi CBI chhui tir turin kan Chief Minister Pu Duha pawhin phalna a pe hmiah tawh a ni tih chu interview atang khan kan hriat kha. Pu Duha a fakawm khawp mai. CBI hian chhui sela chhui chhuak vek ngei rawh se tih hi mipuite duh dan, mipuite duhthusam a ni. Social media ah Pu Duha hi dawt sawi a puhna leh deu sawhna hmuh tur a tam leh ta em em mai a. Chuvangin tum loh deuhin he dawt sawi a an puhna lai bik hi kan rawn react lawk dawn a ni. Pu Duha hian Zonet interview ah hian Zoram mipuite hma ah dawt a sawi nih chuan a vawnna ber tur te zinga mi ka nih ka inring a. Open letter ang mai khan kan ram leh hnam tana thil dik leh tha duhna avang chuan kan invaw dawt dawt turah ka ngai a ni. Amaherawh chu hetia Pu Duha A interview na ah dawt sawi a an rawn puhna leh an rawn sawi chhiat chiam chiam na comment lamah te han en ila, uluk takin kan zir chiang a, belh chian an dawh loh hlawm em avangin thil nihna dik tak, thu dik tak ka rawn pho chhuak dawn a ni. He interview a Pu Duha dawt sawi a an puhna chu engpawh ni se han thlir ho hmasa phawt ila. En that leh kha in tum miah lo tihna mi chu lai. Kan sorkar hmain he thil hi a awm tih kan hre lo reng reng a. Kan sorkar hnuah pawh rei tak kan hre lo a ni. File in ka hnen a rawn thlen chu July ni 18 ni kum daih kha a nia. Chuan ni sawm Sunday te nia vangin ni 21 ah ka pe chhuak leh a. Chu chu tunhnaiah hian kan han hre chhuak a. Lengpui khawpui khuan hria se an thin a ur ngawt in ka ring. Awle, tuna video clip atanga kan hriat ang khan House ah session ah Pu Duha khan Lengpui ram chungchang thu hi chu chu tun hnaiah hian kan han hre chhuak a, a ti a ni. He video clip ah hian ram inlei tur thu hi February ni 21 ah tiin caption lianpui an dah kulh a, Tin, session-ah a lo sawi daih tawh tiin caption dang an dah leh bawk a ni, kan hmuh ang khan. He video an siam hi a dik chiah a, hei hi dawt a ni lo phawt mai a. Han en nawn leh lawk tiang kha lai tak kha. Chu chu tunhnaiah hian kan han hre chhuak a, Lengpui khawpui khuan hria se an thin a ur ngawt in ka ring. Awle, tikhan nikum 2025 February ni 21 ah Lengpui ram chungchang chu an hre chhuak chauh tih Pu Duha hian a sawi chiang khawp mai. Chu chu Zoram mipuite pawh hi thuhretute kan ni. Engpawh ni se hei hi lo chhinchhiah phawt ila. Tichuan an interview na video clip Zonet ami kha han en ho leh lawk ila. En that leh kha in tum miah lo tihna mi chu lai. Kan sorkar hmain he thil hi a awm tih kan hre lo reng reng a, kan sorkar hnuah pawh rei tak kan hre lo a ni. File in ka hnen a rawn thlen chu July ni 18 ni kum daih kha a nia, chuan ni sawm Sunday te nia vangin ni 21 ah ka pe chhuak leh a. Awle, kan hriat ang khan Pu Duha hian kan sorkar hmain he thil hi a awm tih kan hre lo reng reng a, kan sorkar hnuah pawh rei tak kan hre lo a ni. File in ka hnen a rawn thlen chu July ni 18 ni kum daih kha a ni a, Sunday tih a nih vangin ni 21 ah ka pe chhuak leh a, a ti nih kha. Video clip kan en kha mi tu ten emaw an post darh chur chur a, comment ah pawh a chhe thei ang berin Pu Dua hi mi daw heh lutuk ah an pu leh ta nuaih nuaih mai ni. Hei tak hi a ni party politics tui nu kan tih fo chu ni. Engmah hre chiang lo hian February ni 21 leh July ni 18 tih velah an buai em em ringawt mai a, Friday leh Sunday ah an buai em em bawk a. Mipa ngai tan chuan a thusawiah khan buaina tur pakhat mah awm lo, a fiah lutuk. Nimahsela engmah chik peih lo hnam, zir chianga luh chilh peih lo hnam, tei rei peih lo hnam, hnam that chhia. Bible pawh chik peih lo hnam kan nihna hi a lang leh thin. Nimahsela heng hi a pawi miah lo a nia. Party tuinu hak ve lo chuan fin nan kan hman phah hlauh dawn a ni. Sawi tam a ngai lo, video clip minute khat vel lek ah mai pawh khan a chiang em em a ni. Hei hi thil nihna dik tak thu dik chu a ni. Lengpui ram chungchang chu Pu Duha hian tun hnaiah an hre chhuak a ni tih chu February ni 21, 2025 khan House-ah ngei a sawi a, hei hi a dik a ni. Tichuan Zonet interview ah hian a hnena file a rawn thlen chu July ni 18 2025 ah a ti leh mai a ni. Hei hi kan ngaihtuah thin a, buaina tur hi ka hre lo reng reng, ka hmu lo reng reng. Heng a sawi vanga Pu Duai hi dawt sawi an han puh ta chiam, an han sawi chhe ta chiam mai hi uluk deuhin kan ngaihtuah a, buaina tur hi ka hre lo reng reng. Pu Duan dawt a sawina lai ka hre ve reng reng lo. Pu Duha hian Zonet interview ah khan July ni 18 ah Lengpui ram chungchang hi ka hre ve chauh chuti sela chuan dawt chiang ber a sawi a ni kan ti thei ang. Nimahsela July ni 18 ah Lengpui ram chungchang hi ka hre ve chauh a ti reng reng lo. Chutiang a sawi lo. A sawi zawk chu July ni 18 ah Lengpui ram file a hnenah a rawn thleng tih hi a ni. Chu chu kan chiang em? Ka sawi nawn leh ngat dawn. Pu Duha hian Zonet interview ah khan July ni 18 ah Lengpui ram chungchang hi ka hre ve chauh a ti reng reng lo. Lengpui ram file a hnena a rawn thlen thu a sawi mai zawk a ni. Lengpui ram file a hnena a rawn thlen hma Thla nga zet kal tawhah khan a lo hre daih tawh. A hriat tir leh a hnena file lo thleh inkarah hian thla nga chuang zet a tla a ni. Nula thianghlimin sawn pai ta se thup a har tawh khawp ang, a rei tawh. Lengpui ram chungchang hi nikum 2025 February ni 21 hma lamah khan kan sorkar hian a hre tawh. Nimahsela, hre reng mahse Chief Minister hnenah file erawh chu a la thleng reng reng lo. Pu Duhan Lengpui ram chungchang a hriat atanga thlangana velah file chu a hnenah a rawn thleng ve chauh a nih chu. Lengpui ram chanchin a hriat rual rual khan a hnenah file a thleng nghal lo va, tin a hnena file a thlen rual khan a hre ve chauh bawk hek lo. Tikhan Pu Duha hian dawt a sawi loh zia chu Mizoram hi kan ram a ni tih tluk a chiang a ni. Engatinge hriatna hi kan tlak cham em em mai le aw? A mangan thlak lutuk. Hria inti hre si lo, hmu inti hmu si lo, fing inti fing si lo, inti ram hmangaihtu hmangaihtu der kan tam lutuk. Hosea bung sarih chang sawm pakhata Ephraim chu thu ro lungmawl ang mai, hriatna nei lo a ni tih ziak zawng zawngin kan nei zo tawh. Hriatna nei lo, hriatna tlachham hnam kan ni. Hnam fing tak chu ni ila, heti mai mai hi kan ni lovang. A khawi laiah hian nge Pu Duha hian dawt a sawi? February ni 21 ah sorkarin an hriat tawh thu leh July ni 18 ah file a hnen a rawn thlen thu a sawi hi dawt sawi a kan puh dawn a nih chuan thu dik sawi apiang hi dawt sawi a kan puh vek dawn tihna a nih chu. A rangka chakin crore sawm a la tih chiang takin kan hre thawi tih ang vel a ni. 2026 hian mi thianghlim a lawr dawn tih chiang takin kan hre thawi ti ve ta ila chu nen chuan thuhmun vek an ni. Tikhan khalai kha chu kan react fiah chiang kek kawk tawh bawk a, duh tawk phawt ila. Mosian thlalera dar rul a khai kan en duh tlat lo te ang ni ve lo tan chuan fiah tak leh chiang tak hi a ni ringawt ti kha chuan he thu hi ka sawi ni lovin midang sawi chu ni zawk sela chuan ka like tuar ang ka ti a ni. Chawiah pawh ka sawm hial maithei ni. Awle, tunah chuan dawt sawi a inpuhna episode 2 kan react leh ang. Chu chu zirtawp ni leh chawlhni chungchang hi a ni. Friday tiin Sunday tiin an sawi si a, chutiang chuan sawi ve mai ila. Engpawh ni se a video hi han en ho hmasa leh phawt ila. Tichuan a Minister Pu Chhanzova hian ni 18 thla sarih zan dar riat leh minute 14 ah ka hnenah rawn put up ta a. Tah chuan keina ka tih dan hi ni 21 thla sarih 2025 zing dar khat leh minute 41 ah note hi ka siam a ni. A chhan chu ka meng rei thin, hna hi ka thawh zawh hma ka mu ngai lo. Awle, Pu Duha Khan Minister Pu Chhanzovan July ni 18 zan dar riat leh minute 14 ah file a rawn put up tih a sawi a. Tichuan ani in July ni 21 2025 ah zing dar khat leh minute 41 ah note a siam thu a sawi leh mai a ni. A chiang kalh kalh khawp mai. A ni leh thla mai a sawi lova, a dar zat, a minute zat nen lam a sawi thlap thlap a ni. Hei hi Sunday zan tih theih, Monday zing tih theih a ni bawk. Tichuan Pu Duha tih mualpho tuma beitute hian an video clip siama caption an dah ah hian Lianpuiin file in ka hnen a lo thlen chu July ni 18 2025 a ni ti mah se tiin caption lianpui an dah a, chung lamah ni 18 thla sarih 25 hi Sunday a ni lo Friday a ni tiin an dah bawk a ni. Tichuan file hi Pu Duha hnenah July ni 18 Friday zan dar riat leh minute 14 ah a thleng a, amah hi a chiang a, a minute nen lam pawh a sawi kalh kalh a ni. Amah erawh chu file chu pe chhuak leh turin zan lam a lo ni tawh a, tin a tuk lam chu chawlh, inrinni leh chawlhni te a lo ni chho va. Tichuan Sunday zan kan tih mai tur July ni 21 thawhtan zing dar khat leh minute 41 ah note a siam a ni. Helai bik te video hi han en ho leh lawk ila. File in ka hnen a rawn thlen chu aah July ni 18 ni kum daih kha a nia. Chuan ni sawm Sunday te nia vangin ni 21 ah ka pe chhuak leh a. Pu Duha hian file lo thlen leh pek chhuah hi a sawi zawm zat a ni. Chu chu lo la kawi lui tlatin dawt sawi a puh nan ni 18 thla sarih 2025 hi Sunday a ni lo, Friday a ni tiin caption ah an dah kuau a ni. Dawt sawi anga edit kual vel hi an han tum khawp a, nuih a za tlat a ni. Inbeih te hian changkang deuh a inbeih tur a nia, ṭhing lutuk a inbeih te hi a changkang lo. Ni 18 thla sarih 2025 hi tuman Sunday an ti lo, Friday tih kan hre vek. Pu Duha pawhin a khawi laiah mah khan July ni 18 hi Sunday a ni a ti reng reng lo. Interview video ah khan a chiang lutuk. July ni 18 Friday zan dar riat leh minute 14 ah Pu Duha hnenah file a lo thleng a. A karah inrinni leh chawlhni a tlak avangin a khawih nghal lo, a pe chhuak nghal lo. Heti hian a sawi a nih kha. File in ka hnen a rawn thlen chu July ni 18 ni kum daih kha a ni a ti a. Hei hi a sawi zawm zat a. Chuan Sunday te a nih avangin ni 21 ah ka pe chhuak leh a ti mai a ni. Hetah hian Pu Duha hian July ni 18 kha Sunday a ni tih thu a sawi reng reng lo. A karah Sunday a tlak avangin a tuk ni 21 ah a pe chhuak leh a ni tih a sawi mai a ni. July ni 18 zanah Pu Duha hnenah file a lo lut a, chu chu Friday zan a ni. Pe chhuak leh turin kan sawi ang khan weekdays in a daih tawh lo, weekend in a nang a. Tichuan, July ni 21 ah a pe chhuak leh mai a ni. A sawi hi thil nih dan pangngai lutuk thil kalphung a ni. Hriatthiamna thinlung tlachham lutuk emaw, hrethiam duh lo lui tlat emaw te tan lo chuan buaina tur pakhat mah awm lo a ni. Awle, tikhan Pu Duha dawt sawia an puhna chu Kan react atang hian dawt a inpuhna mai mai ni tih chu a chiang kalh kalh khawp mai. Engpawh ni se he Lengpui ram chungchang hian Zoram a luah khat hle tih kan hria a. Tunah erawh chuan kan Chief Minister hian CBI chhui phalna a pe thlap tawh a. CBI chuan chhui chhuah ngai apiang chu chhui chhuak ngei bawk se la, hlin ngai an awm a nih chuan hling mai rawh se. Hetianga kan ram hruaitu lu ber Pu Duhan CBI tan kawng zau tak a lo hawn sak hi a fak awm thlawt a ni. Chu chu mipuite pawhin kan phut kha a ni lawm ni. Kei ngei pawhin ka channel ah hian CBI chhui turin FIR theh lut tur te chuan theh lut sela, zpm sorkar pawhin CBI chu consent pe ngei ngei rawh se tiin ka lo tlangau hrep tawh bawk a nih kha. Hei tunah chuan kei pawh ka duh thusam lo thleng dik a, a lawmawm hi ka ti tak zet a ni. CBI ko luh duhin kan rak kan rak a, Pu Duhan ko lut tura phalna a pek hnu pawha lawm tum leh chuang tlat bawk si lo nun hi zawng Pathian atanga chhuak ni thei tawh lo ang. Setana hnathawh bak a ni lo vang. Engpawh ni se hei hi ka ngaihdan bur a ni. Pu Duha hian thil sual lian tak a ti a nih chuan Pathianin mualpho takin CM nin atangin a paih thla lawng lawng ang a, a dam chhungin a tho leh tawh lo vang. Amaherawh chu Pu Duha an puhna te hi dawt a nih chuan Pathianin a chawi sang telh telh ang a, 2028 inthlanah pawh Chief Minister a nih tir leh mai ang. Hei hi ka ngaihdan bur a ni. A hrim hrimin he hun hnuhnungah hian Pu Duha hian CM hnuhnung ber nihna chance leh PM hmasa ber nihna chance a nei ti ta ila, lo man thiam riau leh man thiam thak lo chu An kat nuaih mai ang. Kha lam kha chu ama erawh chu ni danga sawi atan khek rih ang. Kan react khar nan hei hi ka sawi dawn a ni. Mnf huat a haw hrim hrim, Congress huat a haw hrim hrim, zpm huat a haw hrim hrim nih te, Pu Rama haw hrim hrim nih te, Pu Duha haw hrim hrim nih te hi rilru hrisel lo thawmhnaw, rilru piangsual nihna a ni. Politics hi inhuatna leh insawichhiatna tur emaw kan tih tlat chhung hi chuan Zoram hi kan dam dawn lo. Midangte tihsual a lawm em em, midangte thil tih that a na leh em em si nun te hi Pathian atanga chhuak a ni lo. Setana thil pek a ni. He democracy system, he party politics bawlhhlawh zetah hi chuan politics khel ngai reng reng lo, mi tha pangngai tak pawh hi rawn in candidate se, kan party mi a nih loh phawt chuan kan sawi che nghal bawrh bawrh ringawt zel mai. Kan thinlung hian Pathian Lalram hi chu hlat tak a ni. Keini Mizo Kristian politics quality chhe lutuk leh cheap lutuk avang hian alawm thim thuah hnihna chauh hi beiseina eng ka neih awm chhun a ni ka tih fo ni. Zpm an ni emaw, Congress an ni emaw, mnf an ni emaw thu dikin thu chiangin inbei rawh se. Party tuinu hak ve lo. Party ruih chilh ve lo ho hian thu belh chian dawl lo leh dawt hmang inbeih hi kan ning lutuk tawh, kan hne kan hre peih lo, hetiang hi kan ei lo. Thu dikin inbei rawh se, evidence hovin inbei rawh se, party politics khel tih vanga dawta inpuh ching reng reng ho hi chu Zoram mipuite hian en dawng ngam ang u. Chu chu kulh chhung au aw a ni e.